Judith-i lehkhabu bung 13 na. Tlai lam a lo nih chuan sal ho chu an inthiar fihlim thuai a. Bagoa chuan a puan in chu pawn lam atangin a khar a, rawngbawltute chu an pu awmna atangin a chhuah tir a. An mu ta hlawm a, ruai chu a chheh an chheh rei em em avangin an chau hlawm hle a. Judith-i chu puan inah chuan Holofernes-a rui nen rui hnep a khuma mu thal der nen chauh chuan an awm ta a. Judith-i chuan a chhiahhlawh nu hnenah zan dang a tihdan thin angin a mutna pindan pawnah a kal chhuah lo nghak turin a hrilh a, tawngtai turin a kal tur thu a hrilh tawh si a. Chutiang bawkin Bagua hnenah pawh a hrilh bawk a. Tichuan midang zawng chu an chhuak ta vek a, a lian a tein tumah dang mutna pindanah chuan an awm ta lo va. Chutah Judith-i chu khum bulah a dingin a thinlungin heti hian a tawngtai a, Aw, chakna zawng zawng Lalpa Pathian, tun darkar ngaihah hian Jerusalem ropuina turin ka kut hnathawh hi han hlawhtling tir ang che. Tun hi i rawchante chhan hun leh min bei tura hmelma lo thawk te hi an chhiat vek nana ka thil tum i hlen chhuah hun a ni si a, tiin Holofernes-a lu bulah khum ban chu a ban a, chuta inkhai ngut hnam chu a la thla a. A khum bulah chuan lo kalin a samah a ṭham a, Aw Israel-te Israel-te Lalpa Pathian, tunah hian chakna min han pe rawh, a ti a. A theih tawpin a nghawng chu vawi hnih a sat a, a lu chu a tan chhum ta a. Chutah a taksa chu khum atang chuan a lum sawn a, khum puan zar pawh chu a pawt tla bawk a, chumi hnuah chuan a chhuak nghal a. Holofernes-a lu chu a chhiahhlawh nu hnenah chuan a pe a, ani chuan a chu paina ipah chuan a khung a. An pahnih chuan tawngtai tura an kal thin angin an chhuak dun ta a, inpawlhna buk te chu an kal pel a, ruam chu kal hualin Bethulia tlangah an chho a, kawngkhar an han thleng a, Judith chuan hla deuh atangin kawngkhar vengtute chu a au a. Kawngkhar kha hawng rawh u, hawng rawh u. Pathian, kan Pathian chu Israel te hnenah thil tih theihna lantir tur leh kan hmelma te laka a chakna lantir turin vuina a tiang hian ka hnenah a la awm reng e, a ti a. Ama khawpui mite chu a aw an hriat chuan hmanhmawh takin kawngkhar lamah an tlan a, khawpui upa te an ko khawm a, an vaiin a lian a tein an tlan khawm a. A lo kir leh te chu rin rual a ni si lo a, kawngkhar chu an hawng a, ani chu an lo lawm a, hmeichhia mengin an din hual ta a. Tichuan Judith-i chuan aw ring fakin, Pathian chu fak rawh u, amah chu fak rawh u, Israel chhungkaw chunga a zangaihna hnuk kir lo va, zanin ngeia ka kut hmanga kan hmelmate tichhetu Pathian chu fak rawh u, a ti a. Tin, ip chhunga ta lu chu a la chhuak a. An hnenah a entir a, Enteh u heta hi, Assyria sipai hotu Holofernes-a lu chu hei pawh hi a hnuai rui let der a, a mutna puan zar a nih hi. Lalpa chuan hmeichhe kutin a sat thlu ta a ni. Lalpa nunna chhalin ka sawi e, ka kalna kawngah chuan min veng zel a, ka hmel chuan a chhiatna turin a bual thlu ta a. Mahse, min ti bawlhhlawh leh min ti zak turin ka lakah thil sual engmah a ti hman lo, a ti a. Mi zawng zawng chuan mak an ti em em a, kurin Pathian chibai an buk ta a, lungrual takin, Kan Pathian, vuina i mite hmelma tilawm titlawmtu chawimawi i ni e, an ti a. Tin, Uzia chuan an hnenah chuan, Aw ka fanu, lei chunga hmeichhia zawng zawng khumin Pathian chungnung bera chuan mal a sawm che a nih hi. Lei leh van siamtu, kan hmelmate hotu lut an tura hruaitu che Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian thil tih theihna an hriat reng chung chuan, an hriat reng chhung chuan i fakna neih hi mite thinlungah a cham reng ang. Kan hnam a tlak hniam lai takin i nunna chha, i nunna chan huama kan Pathian dan rinawm tak zawm chunga kan chhiatna phuba chu i lak tak avangin Pathian chuan he thil hi kumkhua atan nangmah chawimawi nan hmang se la, malsawm rawh se, a ti a. Mi zawng zawng chuan, Amen, Amen, an ti a.